Keimah Pu Sarsawmtea bung 11na CCK Lalchhuanawmi ziak ngaihthlak chhunzawm ang aw. I muthilh hma chu ka haw dawn lo va nia. Chuvang chuan i duh chen chen meng rawh a ti nuah nuah. Muhil tura min duh zia ka hre vek. A duh hun hunah haw thei alawm. Meng reng chung pawhin ka phu leh zuk thin a. Lalte, ka puiin min ko vat zel bawk. Engati nge ka chunga thlen bik le? Nilengin chetna tur hlir ka zawng a, school chawlh a ni bawk a, awm hle hle ka tum lo bur. Ka pu pawh kan inah awm reng a, min veng ka ti mai. Ka chetsualna tur lakah min veng hi ni deuh ber. Lalte, i hah tawh ang, chawl tawh rawh, a lo ti a, ka lu thingin ka che sek tho. Tunah chuan hahdam tih hi ka hmelma ni rih. Hahdam ka tum poh leh ka hahdam lo telh telh zawk. Inkhawm turin an chhuak a, ka room ah ka inkhung hmak. Inkhawm ka chak zawk zawk lo. Engvang nge ka inzawt mawlh mawlh? Lalte, Lalte lo hawng teh. Ka che chang lo va, ka room kawngkhar ka en mawl tawp. Lalte, lo hawng teh. A chum vak vak, inkhawm a tum lo nge mawni? Lo hawng teh ka ti, ka tih chhiat hma hian a rawn ti leh. Khum atanga tho in ka va hawng a, min kuah nghal thlawp. Ka va lawm tak, vawikhat mah khatiang khan awm tawh sung che. Hlauthawng tak hian a ti charh charh a, min kuah nghet sauh sauh. Ei chak te i nei em? Ka lu ka thing nar nar. Khum bulah chair hungin a thu a, ka kut a chelh reng. A ngawi ve reng a, engmah sawi chuang lo. Min fuihna thu pawh beidawng lo tur tak ngial pawhin min ti lo reng reng. Ka phut sang ve deuh a ni mahna. Lalte! Ka kut a vawn chu chul heuh heuh va, a kha tawkin ka phu zuk zuk reng a, a van hrehawm tak. Ka nu leh pa hriat hlau takin zan lamah pawh lo kal leh a. Ka nu leh pa'n awm chuan room ah lo lut thei lo tlat a ni. Kha zan atang khan kar khat chuang a liam tawh a, chuti chungin ka la pangai thei lo. Inah leh school ah ngawi rengin ka awm a, ka phu zuk zuk reng mai bawk. Pangai taka awm ka la thei lo. Ka rilru la mang telh telh emaw tih mai tur a ni. Chemte leh hruihrual a inlan chhawk zut reng a, ka puiin min veng hneh lutuk a, tun thlengin ka la awm ve che che chu ni mai. Darthlalangah ka in en a, keimah ni lovin midang daih hmel ka hmu. Tungei nih? ka ti chhuak sap a. Inrintawkna pawh nei lo, dawih hmel tak, mitmeng zam tak, chanpui ngai ngawih ngawih. Beidawng a thi lo chauh, keimah ngei chu ka ni bawk si. Tukverhah ka zuang chhuak leh a, waiting shed panin ka kal hnak hnak. Hlauthawng a au ri leh rap awm lutuk ka nui ri te chuan min lo hmuakin ka thlen hma hauhin min tibuai tawh. Vawi leh khatah tuemaw hian min pawt her lawp a, kan inmelh chiang teh e. Khawia kal ngei tum? Sehchilh nawkin a ti a, a thinrim hle bawk. Engvanga hetia inthuam ngei nih? a ti ram hmak a. Min lo zui teh ti hlakin min pawt kal dawr dawr a, chang chungin a kut ka thing thla sawk. Kal bo rawh ka ti a, ka ngawih vang vang hnuah ka tawng chhuah chhun. Inherin ka kal leh nal nal, ka beng ka hup a. He hmun hi kal tlang harsa ka la ti reng. I va han luhlul tak tih pahin min kuah a. Khawia kal ngei tum ka tih chu a ti ram leh hmuk. Ka ka duh duh na ah ka ti ve tlat bawk. Ka hawi chhuak a, waiting shed pawh ka thleng lo chu ka nuih te lam lam a za. Tunang zan laiah khawia kal mawi tum a ti leh a, ka kun ngaih. Ka dar a hmer salh salh a, kalna tur pawh ka hre lo. Khawia kal nge ka tum? Lalte, min chhang rawh. Khawia kal ngei tum? Min sawi nawk nawk. Intihlim turin ka kal dawn a tha em? I hlim tawh em? Ka ti tawn tawn. Min thlah a. A tha lawm, intihlim la ti supin min lo fawp nghal bawrh bawrh. Ka tal laih laih a, min thlah a. Eng thil ngei tih hi A awmah ka chum vak vak. Intihlim tura kal i tum a ni lawm ni? Kei pawhin intihhlim te chu ka duh ve tho alawm. Kan pahnihin kan intihlim dawn a nih hi, a ti hlak. Ka chil ka lem khawlh a, Khatiang kha intihhlim dan a ni lo. Ka au khum nghek a, a nui chhuak hawk. Kha kha intihhlim dan dik tak a nih kha. Kha bak khan i va hlim, i va intihlim dawn chuang lo, a lo ti ve leh. Ka hnung lamah ka tawlh a, Lo kal rawh, kan pahnihin kan intihlim ang, tih pahin ka kutah man a, a lamah min pawt a, min fawp leh bawrh bawrh. Ka taksa a cham nawk nawk bawk a, kha zan bawk kha na men lovin ka hre chhuak a, khami zana let leh ang maiah ka inngai. Ka tha tawpin ka bei let chang chang. Enge an? Ka hua che. Ka thaw hlawp hlawp. Hlauhna na men lovin min luah khat nghal. Ka ban bul retah a chelh a. A nuam i ti em? I ti lo, a dik em? Anih chuan engvangin nge belhchhah tura i kal? Chak taka tho leh tura i tlukna hi tlu hlen tura i tluk nawn leh ngai lo. Tumain an kai tho dawn lo che. Nangmah ngeiin a i thawh ngai. Tumah in tlu nawn turin an ti lo che. Nangmah bawkin i tluk nawn lehna tur i siam mai a ni. Ka hmui hnuai seh niah niahin ka en a, min thlah chawrh. Kal rawh. Intihlim tura kal i tum a ni lawm ni? a ti hlak a, min hnungchhawn zawngin a kal nul nul. Ka dinna ah ka thu thla a, ka bengah an lo kiu leh vawng vawng. Ka beng ka hup a, ka khur hlawk hlawk mai bawk. Rilru fim put tumin boruak ka hip let kawk kawk a, ka pu khan a sawi dik chiah. Keimah ngeiin ka bei a, ka hneh ngei a ngai a ni. Muang changin ka ding a, ka hma lamah chuan pen khat zelin ka pen chhak chhak. Khur hlawk hlawk chungin waiting shed ka thleng a, a laiah ka ding tawh. Ka mit ka chhing sawk sawk a, ka then sak sak mai bawk. Boruak kham lo ni awm takin ka thaw hlawp hlawp a, chuti chungin ka ke pen ka chawl lo. Ka pen ka pen a, a tawpah ka kal pel thei ta, ka nui sak. Ka inher a, a ngai te bawkin waiting shed chu ka kal pel leh. Chutiang chuan vawi eng emaw zat ka kal a, hlauhna. Ri bengchheng tak tak te chuan min la kalsan lo mah se ka kal tlang thei tawh. A tawp nan tiin vawi khat ka kal leh a, ka let leh lamah pawh that takin ka kal pel thei tawh. Keimah ngeiin ka bei a, keimah ka nih vangin engtikah emaw ka la hneh ngei ngei ang. Ka beng hupin ka thu thla a, min lo kuah khawm tu chu tunge nih ka hre chiang lutuk. Min lo thlir reng tihna nge maw ni? Pu, ka ti chhuak chiau a, ka mittui pawh tla thei tawh. I ti thei tih ka hria lawm. Ka hnung beng thek thekin a ti a, ka mittui a sur zung zung. Engtin nge i lo lan theih? ka ti a, ka insut feih feih. Damdawi in kawt atangin ka hmu che. Sarchana nen kan inbiak lak lo vangin ka lo awm zui thuai thei lo che a, ka thiam loh liau liau a ni. Khatiang kha i chungah thleng ang tih rin ngaihna ka hriat loh vang a ni, a ti dap dap a. A awmah ka hmai phumin ka chap chhuak hawm hawm a, a tawp a tawpah ka chap ve thei ta lawm. Mittui hian ka natna zawng zawng hi luan ralpui vek se ka duh. Haw ang aw, tih pahin min pawm kang lawp a, a then sak. E khai, i va han rit em em ve, a ti a, min enin a la nui suk zui. Min penpui chhak chhak a, ka mittui luang pawh chu ka hru seng tawh lo. Ka ka pu, min ngai a nih ka ring, min ko zing mawlh mawlh em mai. Nui sun sun in a ti a, ka thinrim dawn nge dawn lo pawh ka hre lo. Leiah min nghat a, min hmachhawn zawngin a ding. Awle, i sawi duh chu sawi la. Mahse i nei haw ngei ngei a ngai. Ih, pawngsual ka ni em? Ka sawi awmzia chu ka taksa ringawt khawih mahse ka ni tho em? Beiseina sang tak nen ka zawt a, mahse ka mittui kar atang pawhin pawi tih hmel deuha min en chu ka hmuh hmaih lo nasa lutuk. Ka hmai ka hup tawp. A awmah min kuah bet a, min chhan dan tura hriat loh danah. Lalte, min ngaidam rawh. Lo awm zui vat tur che ka nia. Ka lu ka thing nawk nawk. Hey, tuna tuar chhuak tura i beih chang changna kha a thlawn dawn lo a nia. Nghak rawh. Nitin i chak zia lantir deuh deuh zawk la. Inhnuai chhiah tir lo la, hnuai chhiah zawk rawh. I tuar chhuak anga, i la tuar chhuak dawn. Ka hneh ta tiin i la au chhuak ang. School kal turin ka insiam a. Kar chuang fe liam leh tawh a, pangai taka nun erawh har tak a la ni. Ka pu in min ngaihsak em em reng a, a rukin a ni zawk mah. Ka nu leh pa in Lalram nghak a kan tumin an kan tumin ka kal ve lo va, a chhan min zawt sek a, ka thian a nih tawh lo thuh bakin ka chhang ngai lo. A birthday lawmna a sawm ve loh che vangin i la lungawi lo reng em ni? Mi kut a tuar a, i khawngaih zawk lo vem ni? Vawikhat tal chu va kan ve rawh. Phone atang pawhin i be thei tho alawm. Ka nuin min ti ziah bawk. A birthday lawmna min sawm reng sia, ka chungah mawi lo takin a che tih hre ve ta se. Ka nu hian engtin tak ti ang maw? Nge keimah min hau zawk dawn? Mahse, hetianga an ngai pawh hi tha ka ti zawk. Bawihte, ka rualin i kal dawn em? Kal lovang, tiin ka lo chhang a, ka pa chu tlan liam nghal. Kar khat chhung kan school in gospel meeting kan nei dawn a, zirtawp thleng kan nei dawn. Lang camp angin ka ngai mah zawk. Tiffin leh Bible chauh ken tur a ni a, pen leh notebook pawh a duh chuan a ken theih. Bible leh tiffin chauh ka keng. Kan school chhak lawk hi Serkawn biakin a ni a, chutah chuan a class te tein kan thu a, thusawitu tur pawh team an ruai a. Ka rilru a la hel em avangin ka rilru ka pe tak tak lo. Attendance lak zel a nih dawn avang leh kal lo chu pawisa chawi a ngaih dawn avangin a hming chauhin ka kal ve ringawt. Zir rawh, zir rawh. Zir a har e, ka ti nang nang a. Ka room ah lo kal ziah a, tukverh atangin a lo zuang lut nawlh zel. Nangmah vangin ka tleirawl tha leh hi ni ringawt min ti ziah leh nghal. A tleirawl that leh pawh ka hre tawp si lo. Khum chungah thu in lehkhabu a chhiar thin a, kei chair ah thu in dawhkana lehkhabu ka bih ngut ngut zel thung. Ka lehkha zir min vil hi ni ringawt a, min vil reng tawh zawk. Ka pu tun kar chu lehkha zir ka peih lo. Kar leh atangin ni rawh se, lehkha pawh kan zir lo ka ti nang nang a, ka thaw halh halh a. Min bengkhawn pawhin a lang lo, lehkhabu bih ngut ngut. Dawhkana lehkhabu bawk chu ka bih leh a, ka rilru a lut chuang lo, a ruak vek. Lalte, muangchangin ka inher a, I hmui tikhan ti tawh suh ka tih che kha, a phun zui hlak. Ka hmui ka ti sawi niah niah zual sauh a, min melh sa la tha nasa mai. Ka nui zui sang a, awm tha rawh, a ti leh hlak. A ding hluai a, kar leh tang chuan lehkha zir chauh ngaihsak ang che, dam diai hian a ti a, ka bu nghat. Muttui, a ti a, tukverh atangin a zuang chhuak. Ka nui zui hak a. Mi hmuh hlau deuhin a kal hnak hnak a, a hawi kual rak rak reng bawk. Ralmuang lo a inti ve thin ngawt ang le. Tukverh kharin bathroom ah ka lut a, darthlalang a ka in en lohna chin pawh ka hre tawh lo. Ka hmai ka phih zawh a chhuakin ka inhruk hul hnuah khumah ka lawn kai nghal. A ngaite bawkin ka inngaihtuah leh a, ka thian neih chhun ka chan a, chu mai ni lo, keimah ngei pawh ka inhal ral tawh. Gospel meeting ah pawh hruai te chuan tap hluam hluam a, speaker thusawi te chu chhan tih zen sawi cham chi mai bawk. Kei rawh ka chunga thil thleng avangin ka mang vek a, ka chhungril ruak lutuk hi hnawh khah ngaihna ka hre bawk si lo. Beisei takin speaker thusawi ka ngaithla ve thin a, mahse min pe pui thei tur a sawi chhuak ngai si lo. Eden huan atangin Mosia leh tuipui sen kan thu ka beidawng ngawih ngawih. Chuti chungin tanpuitu tur auh ka hria a, a rukin min tanpuitu tur ka zawng ruai zel mai bawk. Ka hmuh phakah ka pu awm reng mah se, ka thin tirimtu mai a ni. Tun thlenga ngaihdam min la dil lo te. Mualpho taka Christinai hma a min siam leh ka hmuh lai renga amah tina ngawih ngawihtu a pan te kha. Min beng tur khan tihsual ka nei lo asin. A thatna tur chauh ka duh a, indawm kun reng lo tura ka duh vang zawkin ka um zawk kha nia. Lalmalsawma tih reng reng lak tlak pakhat mah awm lo. La ram nghak ka nen an inang chiah. Min chhan avangin lawmthu hrilh tur ka ni tih ka hria. Ngaihdam min dil hma chu ka hrilh bik lovang. Tukverh bulah ka thu leh a, a chungah thinrim hle siin ka pu lo kal hun ka nghak zan tin. Gospel meeting kar lehkha zir loh ka sawi zan atangin a lo lang leh tawh lo reng reng. School ah leh biakinn ah ka hmu lo tluk a ni, ka hmu ngai miah lo zawk. Ka zawng ru deuh reng thin a, ka zawn rukna lamah ka nghawng te a kham vek thei. Zirtawp ni kan thleng a, speaker chuan ka rin ang ngeiin sawmna a siam. Music an ti ri vu vu a, a damin a phone delh delh a, thinlung hi tuiral zawih zawih thei. Mit chhing vek turin min ti a. I tlai hma ngei hian Isua rawn pan rawh. Mike a ring tha si, a aw ti thum kual nen a hlauhawm zawk. Tunah hian i lal leh chhan damtu a Isua i pawm chuan i thutna atangin lo ding chhuak rawh, a ti thum leh dut dut. Kei rawh ka tuang ka ti chhah lui ngat ngat thung. Speaker aw thum leh music phone delh delh. Khawvel hi bo mah se Isua ka nei, an zaipui hlarh hlarh te chuan ka chhungril hi an ti khurin ka tlai inrinna leh ka tlai inrinna leh hlauhna in min khei ve ngut ngut bawk. Mahse Pathian lakah ka la hel a, ka chunga thleng kha ka la hrethiam thei lo. Speaker in Lalpa remruat kan tan a tha ber a, a remruat a nghing ngai lo. Chatuan lungpui a ni a, inphenna atana tha tak a ni. Kan chunga thleng te hi Pathian remruat a ni a, kan tana tha tur vek a ni a tih te chu ka tan chuan thinrim ngawih ngawih na a ni. Pawngsual ka tawk a, ka tana tha tur a nihna ka hre thlawt lo. Pathian remruat a nih chuan pawngsual ber kher engati nge min tawh tir? Enge tihsual ka neih? Ruihhlo ka khawih lova, nawmchenna lamah ka tlan lo bawk. Ka phak ang tawkin Pathian ka fak ve a, amah hre lo khawp khawpin khawvel lamah ka tlan bawk si lo. Anih chuan pawngsual ka tawk chu ka tan enge thatna? Ka thian neih chhun ka chan bakah keimah ngei pawh ka inchan phah hial zawk si a, enge thatna? Sawmna ka chhang lova, keimah chauh hi ding chhuak lo ka ni hial maithei, pawi ka ti lo. Tumah in ka natna tawrh mek hi min hriatpui tak tak lo. Thinrim teuh chungin waiting shed ka kal pel a, vuak chhiat vek mai ania ka duh ni. Engati nge? Engati nge? Tawpin tai a nei thei dawn lo. Bawihte kan va inkhawm ange aw, ka nuin a tih chuan. I inkhawm ve dawn maw? ka lo ti hu. Kei chu i pa hminga ka va kan ang, ka pa chuan a ti a, ka bu zeuh. Kawngka khar tha in ka room ah ka awm a, khumah ka mu zang thal duai. Ka pu lo kal mial mahna tiin tukverh ka hawng a, ka thlahlel hle chung hian a chunga ka thinrimna zual ting ve mai bawk si. Ka phone ri chu mak ti teuhin ka la chhuak a, recharge a la ni lova, chutia call ka dawng chu mak ka ti lutuk, ka u hlim ah lo nia. Bawihte ka recharge sak che a, thla thum damin aw, a lo ti. Ka u aw ka hria chu ka mittui a tla nghal zawih zawih. Ka ka hupin ka chap khur dar dar a, min biakna te pawh chu chap teuh chungin ka chhang ve zel. Ka ngai che a tiin ka chah chhan min zawhin ka chhang tawp. Ka ngai ve em bawk a ni. Tunah tak phei chuan ka bula awm se ka ti ngawih ngawih. Awle zan in chu buai a zual deuh dawn a, phone hi ka dah phawt ang aw lo in enkawl tha la. Umm, nang pawhin enkawl tha rawh aw, chap tiau chungin ka ti a, chah chhuah ka duh bawk si lo, ka awm ka chum vak vak. Ka chhungril tawt ut ut pawh ziah deuh va, ka u aw ringawt pawh ka thlamuanpui a, a hmel han hmu thei ngat phei ila chu. Ka mit a thip hlur a, ka meng tha thei lo zawk a ni. Ka la insut faih faih reng tho va, ka mittui a tla leh zeuh thin bawk. Phone chu la kangin data ka on a, ka on rualin ka awmah ka nghat nghal. Message dawn a ri tling tling a, ka hriat chian em em erawh mi pakhat message a awm dawn lo tih chu a ni. Mimal message ka dawn nitin thin chu amah chauh kha a ni a, ka pin nghe nghe. Message dang chu group message vek a ni dawn a. A tel lo chuan WhatsApp pawhin awmzia nei dawn lo, ka khua har dawn lutuk. Tunah pawh har tawh sa. WhatsApp ah ka lut a, ka rin ang chiah group message vek a ni. Number ka pin chu block in ka delete nghal a, a van hrehawm tak. Phone ka dah thla leh daih a. Ka mittui ka hru tawk tawk. Eng rilru pu a khatia che nge maw nih le? Ka nghak thei che ti reng chung siin a birthday zanah intipa changin WhatsApp ah ka lut leh a, a khawhar thlak ngawih ngawih. Group message ho chu ka clear pawp pawp a, a tawpah ka pu message ka hmu hlawl. Ka haw lawk a, enge ka lo hawn ang che? Thawh leh ni daih a mi ni tawh. Gospel meeting neih laiin a va haw tihna ni maw? Nangmah. Ka va ti a, tik pakhat chauh a la awm. A la sin pawh tlai dar thum daih a ni a, a buai pawh ni mai thei a ni. Data off in phone chu lukham hnuaiah ka dah leh hmak a, ka mu tha a. Muhil thei tawh mah ila, zanlai a chhan harh zeuh ka la nei thin tho. Min la kian san tak tak lo a ni. Hminga chu aw, min kalsan mai ang tih hlauhawm tawh lawm le? Chaw ei laiin ka pain a ti lang lang a. A dinhmun a derthawng viau tawh nih ka ring ve hmiah. Cancer hi chu a rawn thlak ve em bawk a ni, ka nu pawh chuan a ti nang nang a. Cancer avanga boral kan tam tawp. Thingpui so hun ka nghah chungin phone ka en a, ka pu chuan min la chhang miah lo. Tik pahnih awm ve kar tawh a, mahse a la sin erawh tlai lam dar thum tho a la ni. WhatsApp ah lut lo hrim hrim nge maw ni dawn ni? Group pakhata an fiamthu chuan ka mit a la nghal zat. Sex in hmanin i thawmhnaw a phelh pui ang che. Mahse a hak lehlam chu i chan a ni. Chumi awmzia chu nangmah ngeiin i bei a ngai, an nui uar uar a. Fiamthuah ka ngai ve thei hauh lo tlat. I thingpui bel chhuan kha ka nu au lang langah chuan ka harh zawk. Thingpui inzawhah nu ka tei harh lawk dawn ka ti a, a lo phal ve teh khiah. Ka u te room pawh ka ti fai vek a, chuvang pawh chu ni mahna. Waiting shed ah ka thu a, ka hma lam chu ka en ngawt ngawt. He hmun tih bai awm tak hi engtikah mah bo thei dawn lo. A bo theihna awm chhun chu ka rilru chang hian a ni tawh. Keimah ngeiin thawmhnaw pawh ka ha tha a, keimah ngeiin ka hneh ngai dawn. Ka tawrh dan leh ka nat dan min hriatthiam puitu ka nei dawn lo. A dik, keimah ngeiin ka bei a ngai dawn a ni. Eng anga harsa pawh ni se, hei chen ka thleng thei alawm, ka hneh ngei ngei ang. Lalte! Ka hawi chhuak a, ka puin min lo en kiau. Ngatinge heta i awm? a ti a, min lo pan nghal mai bawk. Airbag a ah lai la thlain thutna aa dah a, ka bul chiah ah lo thu. I haw tih ka hre miah lo, ka ti zawi sap a. Hre lo ang message i chhang si lo, a ti khauh. Ka phone recharge a ngaih thu leh recharge ka duh loh thu te chu ka sawi a. Ka u in min recharge sak lo se chu a message pawh ka hmuh miah loh tur thu ka sawi dap dap. A nui hak hak a, tun thlengin ka message min la chhang lo, ka ti ve a. Kan inrul tawk chiah a lo ti khauh. A biang velah hmui hmul a to siar siar a, rilru hahna a tawng a ni ngei ngei ang. A va haw a, a chhungte bakah loh theih lovin mi pakhat a hmu ngei ngei dawn. Ka pu, hma lam a en ngut ngut. Ka inhlan ve miah lo, hma lam en chungin ka ti a. Eng chu maw? Gospel meeting ah khan a pawi hleinem, mahni inhriat chian tluk a awm lo, a ti a, ka thaw huai huai. Ka pu, umm, min hrilh tawh rawh, ka ti a, min lo en, ka sawi awmzia man nghal vek. A thaw halh a, thil thenkhat hi chu kan hriat tul lo te pawh awm ve tho a nia, a ti dam thluam. Ka hre duh lawm, ka ti a, a thaw ri hraih. Sexual harassment ah hian pawngsual, taksa inkhawihsak leh tawngkam mawi lova inchhaih te huam a. Nang chu pawngsual leh inchhaih chu ni lo phawt, a tih chuan ka mit ka chhing sawk. Ka la virgin i tihna maw? ka ti chhuak thei tawk a, ka mittui a hnam chiam chiam a, ka lawm a ni tawp. Pawngsual chu ka ni lo. Inneih zan ei la hre mai ang, a ti sup a, ka melh rawm rawm, a hnungah ka chum awk a. Fiamthuna chi nih loh hi ka ti tiau. Mahse englo, a chhungah ka ti tla lo te tiin ka hria. I ngaihtuahna nih chu. Ka lo thlen khan a lo ti puitling hman tep. I chi ai bakah i rilru mang vek dawn a, thil ni lo pui pui i ngaihtuah zui tihna nih chu, a ti a. Awih tur nge awih loh tur pawh ka hrethiam lo. Keimah ka ni tih i hria em? ka tih chuan a hriat loh thuin min chhang a. Nangmah i ni tih ka hriat hnua ka that lo kha ka inchhir tawh zawk, a tih chuan ka mit ka chhing sawk. Ka hnungah lo chul heuh heuh a. Ka chungah engmah ti lo tak tak maw? Ka la virgin tak tak maw? Mittui parol kuang chungin ka en a. Inneih zan ei la hria ang ka tih kha. Fiamthu zia suh pasal neih ka duh lo. Min nei duh lo maw a van pawi? Then saka tih chuan ka meng phar aw. Eng eng maw? Ka ti hliai a. I hriat ang kha ni mai. Mahse pasal in nei duh si lova ka leng tar mai ang. Thaw halhin a ti nang nang. Nupui atan min sawm tih na mi? Ka ti hluai a. A nih deuh ber chu min lo en zeuhin a ti hmuk. Ka nui chhuak hawk a, Ka lo thleng chauh sia mut hahdam ka duh tiin a tho a, a bag akin a kal nghal nal nal. Eng thil nge maw sawi nuah nuah kha, inneih zan te ti, nupui maw? Nupui atan min sawm tihna maw? A awihawm loh lutuk chu ka nui hak ringawt. Ka pu! Ka um a, a kal chak phian lehnghal. Ina a haw dawn lai velin ka nang hman hram. Inchhungah kan lut a, ka ngai hman. Enge lo tih dawn? Ka lo leng dawn. Thutthlengah ka thu thla nghal a, inthlak turin room ah lut daih. Kawngka ka va hawng thut a, a phu nasa ngang mai. Kekawr chauh a lo la ha a, t-shirt a ha dawn mek. Chhuak rawh mi inthlak lai lai a, a ti hmuk. Kawngka ka khar a, thutthlengah ka thu leh. Va haw rawh mut hahdam ka duh. A lo chhuah rualin a ti nghal zung zung. Ka thil chah che chu ka ti a. Enge min chah min la ti let zawk. Room ah lut leh a. Dairy milk chocolate a lian chi kengin a lo chhuak a. Kha hei i haw thei. Ka hma a chocolate lek va chungin a ti a ka ner sawk. Hei hi ni lo mi? a ti a, a phone en turin ka lo ti a. Ka peih lo, Lelte, rei lo te ka mu lawk ang, lo va haw rih rawh, a ti a, a ham zui bai bai. I va chau awm em em, ka ti a. Ka nu damdawiinah ka awmpui a, ka tlaivar ziah lawm, a ti nang nang. Chu chu mawi haw chhan a dam tha tawh em? ka lo ti thuai. Nute dam tha lo hi chu a mang an thlak duh em asin. Tunah chuan a tha tawh lutuk. Haw lawk rawh le ka mu lawk ang a ti leh a. Kawngka lo khar tha mai rawh aw ti zuiin room ah a lut leh nghal. Khuma bawk thlawp a, a muhil zui nghal ni tur a ni, a thaw ri sak sak mai. Kawngka tha takin ka khar sak a, in lam panin ka kal hnak hnak. Tukverh bulah thu in dawhkana chocolate ka dah chu ka en vang vang a, ka kiai deuh sak nghe nghe. Chocolate ber kher in hawn sak. Lalte, Lalte! Thaw hlawp hlawp in ka meng chhuak a, a tawp a tawp ah ka harh chhuak thei hram. I mangchhia nih kha, a ti zawi sup. Min hru pah mawlh mawlh. Mittui kar atangin ka lo en a. Eng engtin nge lo awm theih? ka tih chuan tukverh i hawnga ka ngaihtuah che lawm a ti a, tukverh lam ka hlo ka hawi phei a, khar loin ka mutthilh san tih ka hre chiah. Zan dangah chuan khar ziah tawh rawh, misual pawn lo lut thei a ti dap dap a, nangmah ang hi maw? ka tih chuan a khi sup. A lu thing nar nar a, changtupa min tih kha misualah min chhuah tum reng reng suh. A nui suk suk a, ka thawk pawh pangngai tawh. Ka hlauhna pawh an bo tawh a. I tha tawh tiraw ka va haw tawh nge? Dina tum chu kutah ka lo man a. Reilo te, reilo te tal la awm rawh, ngen ngawl takin ka ti a. Awle, mahse reilo te tak tak. A sana bih zeuh pahin a ti a, ka lo nuih sak. Ngawi rengin kan awm a, zan rei a nih vangin zawi tein kan tawng emaw tih pawhin a ring tha thei riap riap si a. Chumi vang pawh chu ni mahna ka pu pawh ngawi reng. A hnuah, I muthilh hunah ka haw ang, le muthilh tum rawh. Engtin? I mit kha ching la. Puan min sin that tir pahin a ti a, Ka u min hrilh sak thei angem? ka tih chuan a check nghal tlawk tlawk. Ka chhungte pakhat talin hre ve se ka ti a, U Hlima min hrilh sak rawh. Ka thusawi chu keimah ngei pawhin ka hre thei chang chang. Naktuk lamah kan ngaihtuah dawn nia a ti a, ka lo bu zeuh. Pawngsual chu ni lo mah la, pawngsual siper ka tuar tih ka hria. Ka nu leh pa ka hrilh ngam lova, ka u te phei chu ka hrilh ngam lo. Engtiang chiahin nge min en ang? Farnu luak tlak loh takah min chhuah ka ring. Phur lo zetin inkhawm turin ka insiam a, ka nu leh pa rualin ka kal daih. Thlarau pawh nei tawh lo na fam chu a hma angin ka rilru a lut thei tawh lo. I mu nasa thei lutuk. Ka lu dawmin ka bula ding chu ka en chho vah a, ka lu hi khuang a ni lo a nia ka ti nang nang. Ani ka tih loh kha min la ti let zawk zamah a, ka hui pap ringawt. Ka pu kalsawn hnu lawkin Sunday School dar a ri a, inkhawm ban atanga minute thum pawh tling lovah Sunday School dar a ri nghal zel. Ka nu leh pa te Pu Hminga kanin an kal leh a, GKP Fellowship na kal turin ka puin min hrilh a, ka hnial avangin min lo call tlut tlut. Ka chhang duh der lo. Ka silent chuang lova. Ka ringtone te ka thlak thul. Laldintluang! TV ka en tui lai laiin, Enge kha ti teh vak a i lo au? ka ti hlar a, min la vin let zawk ka ti. Engvangin nge call i chhan loh? Ka ngaihtuahna lamah che ka thi lo chauh tih hria em? Bek pawng tawlh tawlh chungin a ti a. Min ngaihtuah tak tak maw? Nui var var chungin ka ti a, a rum nghut nghut. Ka pu min ngaihtuah tak tak maw? Ka nui var var a. Ka ngaihtuah lo che, a ti hmuk. Min ngaihtuah vangin i thih loh chauh thui sawi kha, ka ti leh a. Chutiang ka sawi lo i mumang a nih chu, a kawng dawmin a ti ram leh hmak. A sawi tih ka chiang ve nasa ropui sia, a hmel a tlan chhe char char tho. Tui in tur a awm em ka tui a hal. Choka lamah kal nghal a, fridge hawngin bottle a la chhuak a, a in nghal khawlh khawlh. Nui sakin TV ka en leh daih a. En hma hma in A four a tawp daih a, ka thinrim tak tak a ni. Hey! Hming ka nei aw, ka ti zui ve hmak. I kal dawn lo maw? Ka bula lo thu thla pahin a ti a. Dik tak chuan hetia kan inhnaih a, kan inngam mah mah hian min ti zak tlat zel. Kal lovang ka tih kha ka ti nei nei. A tha, zirlai la nih chhung chu inkhawm kim loh pawh tha tho, a ti siam siam a. Ka pawm zawng tak a ni e, nui var a en chungin ka ti a. TV lo en a bu nghat. Thingpui a beisei avangin ka siam a, biscuit kan neih tawh lo vangin chaw chhing a hmeh tawp. A ei teuh nghe nghe. Kan naupan lai te chuan kan chhun hmeh ni thin alawm, a ti nuah nuah a, ka nui hak hak. Ka naupan lai i tih ve reng kha, ka lo ti a, min melh nghal ralh. Nang ai chuan ka naupan lai ka ti chu a la mawi zawk alawm, ṭalh ṭhin chuan. Thingpui hi a sen thlum ni thei se a ṭha hlei hlei. Mahse a paw pawh hi ṭha tho, a ti leh nuah nuah. Thingpui i inin chhang ni lovin chawchhing i hmeh ṭhin tiraw? ka ti a, min lo en zeuhin a bu nghat nghat. A hmaah ka thu a, tui tih hmel deuhin thingpui a la in ri hrawih hrawih a, chawchhing la keih hlawk hlawk. A ei pawhin a ei lo, a keih hlawk hlawk. Chhunah pawh ni se chaw tlang kan keng a, chaw chungah chi kan phul a, thian hovin inkawmnaah kan ei tuam tuam zel, nui var varin a ti a. A hlim em avangin a hmel pawh nung sar. A naupan lai hun a sawi a, hetianga hlim deuha thusawi hi ka la hmu ngai lo. Dawhkanah ka kiu nghatin ka biang ka dawm a, ka thlir dauh dauh. Thingpui in duh leh em? I siam peih chuan a lo ti a, thoin thingpui ka siam leh. A naupan lai hun bawk a sawi a, a chezia zawng zawng nen a sawi. A nuih zat tlak thei si, ka lo nuih vak vak zel. I van nghal tak, ka ti a, ka pu nui chhuak hawk hawk. Naupan lai hun hi a duhawmin a hlimawm em asin, thu tak fe hian a ti a, min lo en a ka nuih sun sun. Amah vangin ka nui nasa bawk a, ka thawl hawkin ka hria. Nuih hi lo hrisel a nih dawn hi. Mahse ka puina naupan lai hun a sawi khan ka nu nen vawi khat mah ti lo, ka pa nen a tih pawh kha vawi thum bak a ti lo. A nu nen hun an hmang dun ngai lo vem maw ni? Ni tak, Sangi khan office a thawk a ti a, chumi vang chuan an awm dun khat pawh ni maithei. Chutiang pawh ni se, tlaiah te, zanah te, Zing leh chawlh apiangin a nawm dun thei reng alawm. Hun a tam teh reng nen. A nu nen an inkar a tha lo zawk nge maw ni le? Oscar-a leh Murray te pawh nakum lam an innei dawn e. Chu ei laiin ka pa chuan a ti a. Innei rawh se, an kum a tam ve tawh alawm, ka nuin a ti lang lang. Pa, an inngaizawng em ni? ka ti a. Ngaizawng lo ve, kan va be ve tawp a nih kha. Ka pain a lo ti a, U Oscar-a chu U Oscar-a khan a duh ve hle in ka hria a, eng pawh ni se tluang takin innei se, hlim deuhin awm kum khua rawh se. Lehkha zirin school kan kal tan leh tawh a, tun tum erawh top ten ah lan ka tum ve bur. Chuvang chuan ka zir nasa ve ang reng viau mai. Class ah erawh ka muthlu zeuh zeuh va, ka zir hnu tih vang hian ka ngaihsak tawk lo leh thin. Ka pu, umm, kan inngaizawng em? ka ti a. Muang changin min lo en a, a mengrum nasa mai. I va mengrum, hlau eih loin ka ti a. Min tihloh a tum chiang a ni. Maw? Maw khawngaihin? Maw, kan inngaizawng em? Ka ti leh a, a lu lo thing nawk nawk. I van sual tak, vawikhat mah kan in ka inkhawm tawh lo vang. Ka kut ka thing thla nghal sawk, min lo chelh ve vat tho. Ngaihzawng neih kual duah ka peih ve lo. Nupui neih nghal a ni dawn tho va. Chuvang chuan ka nupui nih duh lo chu ka ngaizawng peih lo, ti nuah nuahin ka kut chu thlah a, a kal nul nul. Ka nui hak a, ka u min hrilhna kha ka hre chhuak nghal zet bawk. Tlanin a hnungah zu Tlanin a hnungah ka zuang a, ka tlu dawn alawm, ka ti hlak. Min paw tha a, I zang lutuk chaw te ei teuh teuh rawh, min la ti zui. Chaw ka ei teuh teuh chuan insawi zawi ka peih bawk si lova, ka thau anga ka dul te kiar dawn a, ka duh lo reng reng, ka ti nang nang, a nui hak hak. Pasal i neih hunah i duh emaw duh lo emaw i la thau dawn tho tho. Aw nangman min enkawl tha tihna ni mai alawm, ka ti a, a kal lai a tawp nghal. Engmawi sawi kha thle bakin a ti a. Engtikah nge kan inneih dawn? Exam zawh hunah nge naktukah? Naktukah tih pahin ka mawngah cham a, ka ip chawih, ka nui hak hak. Pu khatia min khawih khan ka la hlau, ka ti a, leiah min nghat thla. Ka tihpalh lutuk ka ti tawh miah lovang. Min kuah hlun nghal a, ka lu ah a hmui a nawr vang vang, ka hahdam ve ta bawk. Naktuk atangin school sport kan ṭan dawn a, chawlhni zanah ka inkhawm ve a, ka pu nen kan haw dun a. Mi haw fe tawh hnuah min kalpui ve chauh a, a chauh thlak. Mi haw fe tawh hnuah min hawpui ve chauh a phakar a nia. Lalte min ngaidam thei em? Nichin vang khan maw ngaidam ngaihdam fel vek i ni tawh e. Dingdi hlipin a biang ka tawk zeuh, a nui hak a. Va lut tawh rawh ka lo veng ang che, a hnar piai sawkin a ti a. Ka ner sawk. Tihian kan inngaizawng tiraw? Pasal nei duh si lova ka hmui ka ti sawi niah niah. Khatin i hmui ti chawi tawh suh, a ti hlak a, gate hawngin min nam lut. Min pawt chhuak leh. Muttui ti supin ka hmui a rawn tawk zeuh va, nui sukin min en a, min nam lut leh nghal. Tukverh khar tawng che, a ti a. Nui varin inchhungah ka lut a, kawngka ka kalh nghal, light ka off nghal zung zung. Room ah lutin ka hmui ka khawih ni nei a, ka nui var var. Thaw halin ka inthlak a, ha ka nawh lai pawhin ka nui var var. Ka pu nen kan inngaizawng chiang a ni. Sawi tha duh lo mah se kan inngaizawng chiang alawm. Thuamluaia mualah kan kal khawm a, a ṭan ni leh a tuk hi mualah kan hmang ang a, a bak zan chu school ah a ni tawh ang. School ṭan hma ni thum vel kha chu lehkha pawh zir lovin parade kan zir ṭhap ṭhap a, green house ah ka awm a, Hruai leh Zami te pawn ni ve hlauh. Kan house rawng ang hi t-shirt kan nei vek a, green house ho chuan nilai ni leh zirtawp ni ah t-shirt hring, school logo inchhukai kan ha vek a. Chutiangin house dangte pawhin anmahni house rawng t-shirt an ha thin. Kum tir atangin min then nghal vek a, school ah t-shirt pawh kan lei. Parade a tel ve tur ka ni a, mahse ka inhnuk tawk leh daih. Ka thiam theih loh em avangin ka per dik thei lo thin. Parade in sport bul kan ṭan a, khuallian atana kan sawm pawh hi ka hre lo ve a. Kan house aiaw chhuak apiang kan lo au dur dur a, kan leader te paw'n ṭang lutuk. Sarsawmte wifi awm em? Ka ke ka per chhak. Pu David-a hriatna ṭha lutuk hi chu ka ngei tak tak a ni. Nangma sawina che ni maw? Nui huah huahin zamin a lo ti a. Ni lo, ni lo, ka ti hlak hlak. Sarsawmte wifi hi eng house nge nih ve reng reng? Green maw? Kan house member ho an khek tuar tuar a, ka thu tum hmak, sual thiam lutuk. Din din lo kal rawh, saw an tlan tan a nia. Hruaiin min lo hui a, ka va kal ve leh. Tlan ho kan au vak vak a, an chak nge nge. Football an khel dawn a, kan house leh purple house ten bul an tan dawn. First half ah tumah in goal an la khung lova, kan house an che tha zawk zawk bawk. House lehlam keeper a that vang mai mai a ni. Dindin squash hi va peng u, kan leader chuan a ti a. Hruai leh Zami te nen inzuiin kan leader nu hoin field sir lamah kan kal a. Kan leader pawh a thlan a tla nasa mai. Ruah sur tumin a inmung khup khup a, a tha, ni sa lutuk a. Ruah sur hnuaia inkhel a tha zawk ang. Chau hnawkin khumah ka mu a, kan house kan ti tha em em vek a, football ah pawh kan chak. Pakhatna dinhmun kan hauh loh leh pahnihna dinhmun kan hauh ngei ngei. Engah mah tel ve lo mah ila ka hah zawk. Ka au nasa em a ni. An chak theih nana lo au phur tu te hi kan hah thei daih zawk. Sasawmtea'n ka pen pek a hmang zamin a lo ti lang lang a, a nui thaw mai bawk a. A lasi lei chu min pe a ka fawp nghal. I van van nei, engtikah nge ka pen pek ka hman ve ang le? Hruaiin a ti nang nang a. Kei kha chuan engmah ka pe ve lova, pawi lo tawh mai rawh se. Football final khelh chhung zawnga ka au nasat em avangin ka aw chhe vek. Kan house leh red an inkhel a kan la chak zui, a nuam thei e. Third year i vangin kan chak e, a au nasat manah kan leader in a ti lang lang. Ka nuih sun sun a, ani pawh nui sun sun. Nui mawiin a hmel tha reuh zek leh nghal. Tunah kan sar deuh an lo inkhel ve ang, ball boot kha lo hawh ula aw. Ma'am puiin mic atangin a rawn au lauh lova, ball boot an pe sup sup. Ka pu pawh kan leader in a pek ball boot a bun ve a, field an chhuak a an han inkhel tak tak a le. Ka puiin a pet thelh chiang lutuk, a la tawlh thlu zui. Kan nui vak vak a, ruah a sur deuh seng seng bawk a, a dam loh loh hram beisei ang. Sasawmte kha khel tha rawh se, i wife in a thlir reng che nia. Ka ner sawk sawk, Pu David-a bawk a ni, ka la hau ngei ngei ang mawle. Aw aw Sasawmte, a dik dawn, a dik dawn. A goal dawn tlan zel rawh, i thleng tep. Aw aw a goal ta, a goal! Pu David-a au lauh lauh a, keini pawh kan lo au nasa lutuk. Sasawmte chu naute Pet goal chhuak thei turin khalh dana thiam bakah a thu thiam dawn tlat. Pu David-a bawkin a ti leh a, ka hmai hupin ka thu tawp. Pu David-a sual thiam dan hi aw. A nuam e, an ti sup sup a, keimah zawk hian nuam ka ti zawk daih sia, a zahthlak bawk si. Tuilum pep pep ka in a, ka awl a dik hlei thei lo. Kan house kan che tha em em reng a, kan ṭan mar pat chuan kan champion thei ngei ngei ang. Room ah ka lut a, tukverh a lo in kik karh karh. Hlau ru tak chungin ka pan hnai a, Tunge? ka ti zawi sap. Keimah a lo tih rual chuan ka hawng nghal. Nui var varin ka lo en a, a lo lut a, keimah zawkin ka kuah a. Nangmah vang hian ka sual tawlh tawlh. Ka nui hak. A sualna pawh ka hre lo ve a. Chhunzawm zel tur.